Unaw fel de umayin ni tina hunan mandan te annun phung chatakin ra cha chwa dan te kan thlir ho don ani. Esite unaw chuan school bana thingpui te ina anin tir fai hnuwa an uniform te tifain homework te an ti ngal boka. Chuti lai chuan dan ngai te in an thian te pok kota an lawin fiam le a. An thian chen khat te chuan in fiam puya an lo som le a ma se nu le pa thu oi tak esite unaw chuan an nu le pa ten ti turan pek an zo ma lo chuan an in fiam ve ngai lo awangin an hnar ta a. An hun ol te mang cha in an nu le pa te an pui china. Esipo in anu le apa te apui ngun to awangin mun phia te po athiam to ema. Achul chuan no le thil dang sil te po aphak to ka thiam ve to ani. Puitling te apui ve theina ani ti sia in ar cho te po ar hlau chungin a pe ve zak thin boka. In khom ban ve le ho tlang tura an cha thina wangin esite unaw po chuan thu oi takin in khom bana chuan in lampanin an hodun ta hnak naka. Exam result chwa ni lo thleng ta a esite unaw chuan phur deuh mai hian an nu le pa te hnena an result that tak chu an hmu a. An chungkwa chuan an hlim hle maya. Pathian mal somna an dona wangin pathian hne na lom thu soina hun te an hmanga. An hun man na a chuan an pa chuanin thu cha chitin reng te om dan moi te azir tir bokani. Esite unawin an nu le pa te thu an oya wanga result that tak an nei awang le unaw fel tak an ni awangin an thian te po chu in siam thata nu le pa thu oi an tum ve ta chewa.